Awle ka pi hei vawiinah BSUP complex ah a vawi khatna atan buhfai la ve dawn a a hmain a hmain khawiah nge in lak thin? Zuangtuia kan la. Zuangtuia a. Aw transfer kan tum khan card var a ngai thin sia card var ih hei tunah an kan transfer pawh hianin eng nge kalnaah pawh kan buai a nia. Tur e kan lawm tak zet a ni hei hetah min rawn sem chilh tur hi. Aw a va hau tak duh awm ve hma chuan. Hau tak e hau tak lutuk. I seng hnem hle dawn ang maw. Seng hnem fair ah ringawt a lakna ai tam fair ah kan seng thin. E chu ani chuan sawrkar chungah te hian in lawm em? E lawm e kan lawm lutuk. Aw le a lawm awm e. Awle hei vawiin zingah a tum khatna atan BSUP complex ah ration buhfai an la ve thei dawn a ni a hei hi hei helai hmun a cheng Pi Mapuii pawh zawrhna khan an zawt dawn a ni le a hmain Pi Mapuii khawiah nge ration buhfai hi kan lak thin le. Durtlangah leitanah khian kan la. Aw a va hau tak duh awm ve. Nia ih a to. Card var a lah ai pawn kan inseng so thin a maw? Aw. Tichuan i buhfai man aiin Vavel na in va inseng hnem duh awm ve zawk a? A let hnih a let thum velin a ni kan insen ni. Aw. Anih chuan hei vawiinah sorkar hetiang hian a rawn chhawp hnai ta a, bialtu mla in a phurh man te a tum dawn niin kan lo hria hei tak tak a ni em? Ni e. Ahh campaign a a thu tiam a chu hei tun kan zpm sorkar chuan kan en chhin bawk a lungrual takin bsup pawn kan en chhin na chu a hlawhtling a nih hi a taka thil tih hi kan duh a campaign nan mai mai a min rawn hmang tu dawt thu a ka pe ang che u tih hi an tam lutuk party hrang hrang hi mahse tunah chuan a tak takin An thutiama chu an rawn hlen ta kan lawm. E awle awle kei pawh kan lawm e. Hei tu kan zingah BSUP complex ah kan awm a hei ration buhfai lo sem mur mur mai a a tum khatna atan helai hmunah hianin ration buhfai helai chengte hianin an la thei dawn a hei ka bulah hian Pilal Malsawmi dinga nge Bimal. A mai khawi ange ration hi in lak thin. Eden thar veng chhungah kan la khitah a han la ang reng. Aw a nih chuanin in va inseng hnem duh awm ve. Seng hnem kalna man vel hi a to avang hianin mi pakhatah hian cheng za tih ang te inkawn ṭih pawn a ni ta. Mimal a han lak dawn phei chuan chu ai tam daih chu kan la seng. A nih chu a nih chuan hei ih bialtu mla in a phurh man te a tum sat ziah tawh dawn chu che u niin kan hria a tin hei sorkar lamin retailer te a rawn tir tha bawk a chumi chungchangah hianin lawmthu te in sawi duh em? Lawmthu sawina tur hlir niin ka hria a a chhan chu kan kal vei vana a hau tak zia chu helaia cheng te hi a hrechiangtu kan ni a chuvang chuan. Hmun leh hmunah chawi belh ngai lova kan la tur ringawt pawh hi a lawmawm tawk viau tawhin ka hria. Aw kan kan vaiin vawiin zinga helai rawn kal khawm te chibai kan buk cheu a, a hmasain kan minister zawm tak tak te eh an honourable minister Pu Kesap Danga UDNPA home department leh DPNAR changtu in min rawn hmanpui a chuan hetah keimahni kan minister kan tih bik ti tawh Pu Pu Chhanzoa kan honourable minister food civil supplies and consumer affairs leh land revenue and settlement changtu leh kan corporator Pu H Lalremtluanga ward 6 hetah min rawn hmanpui a chuan hetah department lam atang Kan Secretary to the Government of Mizoram FCS and CA Pi Teresi a rawn thleng bawk a chuan hetah ka ding lamah hian kan Director Pi Saizikpuii a rawn awm bawk a chuan Local Council atang kan Chairman Pu Hrata aw Pu Hratliana a rawn awm bawk a chuan ih hei a hma chuan Department atang pawn hei kan ADCSO Pu Hminga a rawn awm bawk a chuan BSUP helai rawn kal zawng zawng zing karah chibai kan buk duh cheu ni a hmasain hei vawiina kan rawn kal chhan chu hei kan hnuah hian tiang kan hmu a kan han kan hre nghal thei ruau a ih helai BSUP hmun hi khitah retailer atang buhfai lak char char ngai kha helaia hmuna home delivery ti tawh mai ang helaia buhfai lak theih na turin ruahmanna kan rawn siam a he buhfai helai BSUP a hmuna sem hi eh. A tir atang khan kan minister hian a ngai pawimawh em em a. Mahse thil han sawi chuan awlsam deuh a lang si, a taka than tih dawna buaithlak deuh kha a lo ni si a. Helai a hlawhtlinna hi tawi te han sawi thei chuan kan pu te kan minister hian ti an tum em a, tih tlat an tum vanga hlawhtling tih khatiang khan han sawi la tawi thei ang berin kha kha a hlawhtlinna a ni a. Chuan hei vawiin zinga rawn kal zawng zawng te pawh tluang taka buhfai inlak theih zelna turin duhsakna kan duhsak kan hlan nghal duh cheu a chuan kan hriat tur chu a tirah kan sawi nghal nga keimah hi ka lo insawi lo a ih Victor Lalawmpuia ka ni a ih DCSO Aizawl East helai bialtu ka nih bakah Joint Director Food Civil Supplies and Consumer Affairs ah hian ka ni bawk a ni chuan A hmasa berin engkim chunga roreltu leh thuneitu heng hun min hruai thlengtu Pathian hmingah hmingin lawmthu sawi hmasa a. Tiang zel chuan kan ngaihthlak tak ang khan Kan Supply Minister kan lakna te, kan Department lam hotu te, kan Director te thahnem ngaihna lai min duhsakna vang te leh kan Home Minister te, kan Corporator te lai veng min hmangaih a min duhsaktu te chungah a lawmthu an sawiin helai Society hmingin chibai an buk a ni. Kan Corporator Ward 6 helai bialtu Pu H Lalremtluanga thusawi turin an sawm ange. Le Pu Chairman kan DCSO Pu Victor-a te kan bialtu mla zawm tak leh kan Home Minister ni bawk leh kan Supply Minister ni bawk kan Minister zawm tak te kan Secretary zawm tak te leh sorkar lama mi pawimawh tak tak te leh he BSUP a Society hruaitu te leh BSUP mipui te inzavaiin chibai ka buk cheu a. Vawinia hian thu tam sawi ka tum lo a, amaherawhchu kalphung thar mipui sawrkhar tih hi a takin tukinah hian a thleng niin ka hria a, lawmawm ka ti hle mai a. Nikum August ni 70 khan helai hmunah hian khimi kan hnunga kan hall chhungah khian hei kan supply minister zawm tak te nen hian mipui kan inko khawm a, chutah chuan BSUP a mi cheng tena harsatna neih hrang hrang te an sawi a, chutah chuan an harsatna sawi tam tak zingah ration lakna chungchanga harsatna an neih thu an sawi a, khitah Eden thar khaw chhungah Ration an la thin a, thenkhat chu hmeithai te, tar chak lo tak tak te an ni a. Ration lakna tur atan lirthei hman a ngai a, lirthei an nei lo a, taxi hman te a ngai a, hau tak em em mai a. An harsatna te an sawi a, chutia an sawi mek lai chuanin programme kan neih laiin kan Minister zawm tak Pu Chhanzauha khan Department lam ten phone zung zung a, tichuan kan ṭin hmain helai hmunah ngei hian bialtu Minister, kan bialtu mla te nen hian ration hi kan la rawn sem ang tiin a sawi a nih kha, kan la hre theuh awm e khami hun a kal te khan. Tichuan hun a kal a, hei thlanga leh niriat vel chiah a ral hnuah Khaw tha tak hnuaiah ration kan han sem thei tur hi a lawmawm hlein ka hria. Kan Minister in pekna a nasa a, thahnem ngaihna a nasa a, hlauhthawn rilrukna keini kha chuan kan nei ni. Ram pum ei tur an ngaihtuah a, department dang an la chang bawk a, chutih lai kara hetia hun tawi te chhunga ration helai hmuna kan han sem ta mai hi a lawmawm hle mai a, fak an phu a, kan Minister te leh kan department te hi fak an phu tak zet a ni. Anmahni lawm nan hian khawngaihin kutin beng leh teh ang u. Umm. Hetiang ang taka ram hruaitu, mipuite hmangaihtu, thahnem ngai taka hnathuktu te hi fak an phu a, tawiawm hi an phu tak zet a ni tih hi tukinah hian ka sawi duh ni. Chairman Pu Victor-a leh Supply Minister Pu Chhanzova leh Pi Tesi, Pi Teresa-i, Supply Secretary te leh ah khawtlang hruaitu te Director Pi Sai maw leh umm BSUP kan unau te ka thian te ho hei in zavai chibai ka buk chu a. Kan retailer hi kan fak duh a ah. Han ding hmasa phawt teh se a kan kan au kan au dawn sia aaa e lawm awm e nakin lawkah chuanin a rawn ti thu ber dawn a in lo hriat a ngai a ah retailer hi mi fel satliah kan thlang ngawt lo va hmel kan en a ni chuvangin kan thlak mai mai lo vang. Ah, a tha. Nakin lawkah chuan pa ho deuh hlir in ration an lak kan ring a ni. Hei, kum khat leh tlem kal ta ah khan helaiah hianin ah hei Thawk ho thei a min siam chuan helai hmunah hian buhfai rawn sem hram kan tum ang kan te kan han au ve lawng lawng a, mahse rin thu a ni. Ah a lo har nasa mai a, kum khat chhung kan inbuatsaih chung pawn kan ti hlei thei lo a ni. Amaherawhchu kan Supply Minister hi Hmel en ang hi ni lo tum ru em em mai hi nia mu chuah chu awm hmel hi a pu a mahse ni mang miah lo a harh kiau reng mai a chuan hei officer te fel tak tak a han nei bawk nen tichuan helaiah a thutiam a rawn hlen chhuak thei a chumi a zarah chuan keini pawn kan lo tiam ve zawt zawt kha a takin a lo thleng thei ta a ni tichuan a lawmawm em em mai a a kawnga thui tih hi inhriat ka ring a. Nakinah thuan rawn sawi mah nanga a rawn sawi mam leh pur mai ang. Eh, ration card, card var nei kan lo em mi? Han phar teu. Eh, in nei rei tawh miah lo vang. Aw. A pawlah khan sawn vat dawn chu nia. Tichuan, chumi kawng chu rang takin zawh kan tum ang a, amaherawh chu in awm that duh loh vaih chuanin khitah buhfaiin rawn la leh ang. Awm that tlan tur, thaw ho that tur, thuama hi awm lo ni maw? A hmel ka hmu lo tlat mai. Umm, awle. Tichuan, vawiinah hian Kan Local Council Chairman in a sawi ang khan chung lamah lawm veng veng tur, a dawtah chuan Supply Department te hnenah lawm veng veng tur, tin kan sorkar chungah lawm veng veng tur, theihnghilh lo tur. Eng emaw ni ah chuan ruah sur vang emaw, harsatna eng emaw vangin kan hun tiam, kan beisei nia buhfai lak loh lak theih loh ni a la thleng ang. Retailer te pawh harsatna tawk thei an ni ve tho. Amaherawh chu chutiang harsatna danglam a awm a nih loh chuan theih tawp kan han chhuah ang a, umm helai rawn phurh thlen zel kan tum dawn a ni. Helai hmun hi helai hmunah hian umm buhfaiin lo la dawn a. Tia han sawi mai chuan thil ho te anga lang mah se a inbuatsaih hau tak zet dan kalphung pangngai a ni tlat lo va. BSUP a buhfai inpek hi sorkar danah a kalphung a ni hran pa lo. Khi ta han lak kha kalphung a ni, retailer hnena lak kha. Mahse, helaiah kan awmkhawm thahnem si a, chuvangin theihtawpin kan hotuten hma an han la a tihian vawiin hi kan lo thleng ta a ni a. Ka inchah mawlh mawlh duh chu kan duh ang ni ah kan eng thla a maw kan duh ang ni a kan la lo palh a nih pawhin a retailer emaw lo dem ngawt lo ula, sorkar lo dem ngawt lo ula, harsatna awm a ni mai. Harsatna awm loh chuan kan in duh ni takah kan duh ni takah helai hmunah ration lak zel kan inbeisei a ni. Tichuan ah. Kan thawh ho chhung chu harsatna kan tawk lo tura te pawh han ngai ila, inthlan leh hun atan vote kan dil nghal deuh ti ti a ni chu maw? Pu Rema hi tangkai nasa mai a, ani hi in lo hre reng dawn nia aw le. In za vaia chungah kan lawm e. Tunah chuan. Food Civil Supplies and Consumer Affairs min changtu Minister Pu B Lalchhanzova thusawi turin an sawm ange. A sat chak hle mai a. Pu Chairman Pu Victor-a Food Civil Supplies lama kan hotu zinga mi kan Joint Director kan Home Minister Pu K Sapdanga helai bialtu mla ni bawk leh Pi Teresi Vanlalhruaii Food Civil Supplies a kan Secretary an ding ve hrim hrim teh Department aiawhin aw kut beng ang aw a lo awm e umm kan Director leh Department lama ka thawhpui te Pu H Lalremtluanga helai Corporator leh Khawtlang hruaitu pawimawh tak tak te tukinah ni pawimawh tak kan hmang ho thei hi a lawm hle a, kan inbuatsaihna te duhthu a sam diak diak lo mai thei a, amaherawh chu kan phur hle a ni, phur tak kan ni, thawh hai kan hlau em em khawp a, nizan lam atang ka rilru inbuatsaih nasa khawp mai a, a hmasa bera ka sawi duh chu. Helai kan awmna hmun hi BSUP a ni a, a lam pum chu basic basic service to urban poor tih a ni a, dinhmun harsa leh ih khawsak harsa te chenna tura sorkar ina a ruahman hmunah helaiah kan Eden tharah hian ih kan han kal khawm a ni a, chhan hrang hrang avangin helai hmunah kan awm a, ih phur viau vang amaw chak viau vang amaw vannei inti viau ang chi helai hmunah hian kan chen ka ring lem lo va, kan dinhmun a harsa em a, sorkar building ah te kan lo awm chuan luahman te pawh. A lo awm mumal lo deuh te pawh ania nga tin khawsak te pawh a lo awlsam deuh anga tih avanga helaia kal khawm hi kan ni a. Hemi a project hming hrim hrim ah hian basic service tih hi a awm a ni. Department a ka officers te pawh ka sawipui a, khulaiah khuan an kawt kai ngei ah buhfai an lak a ngai a ni. Basic service kan tih tak mihring dam khaw chhuahna tura sorkarin a mawhphurhna a nei a kha kan hlen chhuahna kawng khat a nih dawn avangin he an kawt kai ngeia ration an lak theih nan hian tan lak nasat a ngai ni ka ti a. Tichuan a kalphung te kan han duang a, a kalphung kan han duan kha chuan a khirh ta lutuk a, a sorkar leh lutuk ta bawk siah. A hei hi chu nakinah ih kan la ti tho ang a, amaherawhchu tunah chuanin BSUP a awm ten Eden thar ami ten a hmasa berah an kawt kai ngei a buhfai an lak theih nan hma la phawt mai ang u kan ti a, inbialtu mla Home Minister ni bawk Pu K Sapdanga hi ih a fak awm hle in ka hria a. Hei Pu Sap, i bial chhungah khanin an kawt kai ngeiah buhfai sem tir kan duh si a, retailer ina thla tin BSUP Eden thara phurh thlen man kha i tum mai a ngai dawn kan tia. I retailer in heta rawn phurh thlak man pick up hman man tih velah kha in mla in a tum dawn a ni. Phawt mai na. Tikhan mla dang te pawn khatiang chi kha ka duh ve an rawn tih chuan hmun dangah pawh kan ti zel mai ang a, tin khami kawng ni lo sorkarin hemi kalphungah hian a daih rei tur chi deuh te pawh a duang a, chung te pawh chu kan la ngaihtuah chhuak zel turah ngai ila. Tin hei in corporator Pu H Remtluanga hi helai hmuna ka rawn kal tum khan in kawt kai ngeiah buhfai ka rawn sem ang ka tih khan Pu Sapa chu awm lo a, Pu Remtluanga hmel hi ka en thin a, Tih loh kha hlauh hmel hi ka ti lutuk a, tih theih leh loh kha a hlauh hmel lutuk a min en thin a, amaherawh chu ih department a ka thawhpui te pawh ka fak khawp mai a, a thei ang maw a tih thei ang maw an han ti thin a kan ti ang ih tih tur kan lo au tawh vang lam ni lovin tih a ngai ih sorkar hi mipuite hnenah kan luan hniam a ngai. Mipuite hnenah kan kal tam a ngai. Khitah sorkar office kha a awm a, hetah keini kan cheng si a. Tukin zingah pawh a nih a takah chuan hei Home Department kan rawn hung rup mai ni. Food Civil Supply Department hetah ka rawn hung rup mai ni. Ka ngaihtuahna awm thin chu ram hmangaih te pawh hi kan sawi thin a, ram hmangaih tur, fel tur, that tur te kan ti a, a tha khawp mai ka infuih zel ang. Chumi rual chuan keimahni ah hian inrintawnna, inpawhtawnna, thawhhona tha, induhsakna, inhmangaihna hi awm sela. Chu chuan ram hmangaihna te eng emaw tal thil tha kan dinhmun ina a zira tih ve duhna kha mihring thinlungah hian a lo piang thin a ni. Tukina helai hmuna kan thil tih pawh hi thil ropui tak a ni lo maithei. Amaherawhchu tun dinhmuna helaia kan mi leh sa Kan thiante BSUP a awm ten sorkar chuan kan kawt kai ngei a buhfai kan lak theih nan theih tawp min chhuahpui a ni tih rilru kha kan put ka duh a ni. Inngaihsakna hi mihring dam chhunga pawimawh em em mai a ni a, damdawiina a tihdam theih loh natna te pawh hi a tawp thak thlenga In enkawlna pawimawh ber chu inngaihsakna hi a ni. Kan inngaihsak chuan mihring nih hi nuam ve a ni. Tunah pawh Food Civil Supplies lama ka thawhpuiah a pawimawh ber te, a lal ber te ti mai ang, an lo kal a. Tin, inbialtu Home Minister, UDNPA enkawltu ni bawk, hemi BSUP hrim hrim chu lam a hotupa ber ni bawk te helaiah ih kan rawn kal khawm a ni a. Intual zawla ka lo kal khan thu ka sawi a, kha ka thusawi a kha tawi te kan sawi nawn duh a. Sorkar hian mipuite hi a ngaithla tur a ni. Mipuite hian vei zawng te an nei a, sawi duh te an nei ve a. Chung an sawi duh te pawh chu sorkar hian a ngaithla tur a ni. Mipuite a ngaihthlak tam hi chuan sorkar kha a tha ni mai. Chuvang chuan helai hmunah kan lo khawsa a. Retheihna avanga kal khawm te pawh ni mah ila, mi pawimawh tak tak, mi tangkai tak tak kan hnam tan, kan ram tan kan ni tih kha in kawt kaiah ka rawn sawi tawh anih kha. Awle, BSUP ah hian a data thar berah chuan AAY kan tih card eng hmang thei kha chhungkaw 21 kan awm a, khatah khan member 53 kan awm a, card pawl hmang thei chhungkaw 50 kan awm a, tah khan member 143 kan awm a, card varah hian tunah chhungkaw 42 angin kan ziak a, li thum ti pawl te pawh an awm a, tah chuan member 99 kan ni a, hetah hian ih a chhungkua ang chuan chhungkaw 130 ang vel kan ni. Hei hi BSUP a awm hrim hrim. Tawng mawi lo zawngin ngai lo ila, BSUP a awm tul ti tawh khawpa dinhmun harsa te hi chu card varah an awm tur a ni lo tih hi ka puang tawh a ni. Mizoram pumpuiah ration card ennawn hna te kan han thawk a, mithi te kan delete a, kan theih tawp kan chhuah a ni. Mi thenkhat ten ration card ennawn hi a va rei em em ve an ti a. Kum nga chhung hi kan sorkar chhung kan kum kan sorkar kum first phase i ti mai teng aw kum nga chhung hi chu en nawn hna kan thawk reng dawn thla khat chhunga zawh mai chi kha ni lo a ni kan rilru put hmang te lo dik tawh lova mi awm thei deuh deuh te card pawl a awm chak tlat awm tul ti te Kan lo awm a, khang ho rilru hneh chhung te pawh kha rei ve deuh a nia. Kan Chief Minister in House ah te pawh thahnem ngai takin card vara mi rethei te awm te card pawla an luh theih nan mi hausa card pawla awm te pawh card vara i chho ang u tiin kan Chief Minister pawn thahnem ngai takin a sawi fo thin a ni. Tin, National Food Securities buatsaihtute hian ration card ennawn hi a zing theng ber e kalpui tur tih hi an duh dan a ni a. Chuvang chuan ration card ennawn hi khat deuh deuh a tih tur ni tawh lo va, nitin mai hian ration card hi kan ennawn ta ringawt mai ni. Chutiang chuan kan kal chho char char tawh dawn a. Heng chhungkaw 42 li thum chhungkaw member 99 te hi card pawlah leh card engah kan siam rem vat dawn cheu ni. Card var awm zawng zawng kha in lut thla vek dawn tihna a nih chu. Chu chu in lo hre dawn nia. Tin, ih kan Home Minister khan. a sawi tawh a, tin kan VC hotu, kan khawtlang hotu Pu Hrata khan a sawi tawh bawk a. Thu eng emaw mai mai inhlanchhawn tam lutuk te, mi thil sawi eng eng emaw belhchian dawl mang lo put darh chiam chiam te ih khatiang lampang kha ching lo ila. Harsatna kan nei anih chuan kan Minister te an awm a, kan Corporator te an awm a, Food Civil Supplies lamah hotu nei te kan ni bawk a, anni hnenah te khan thlen zel ila tichuan khawtlang nuam, khawtlang chenna nuam kan lo ni dawn a ni. Tin he BSUP hi chawlh lawkna hmun a ni a, kan hre reng ang a, kan khawsak te a lo tha a, he BSUP ah kei chu ka awm tawh dawn lo, ka sum lak luh te pawh lo pung ve deuh tawh a, ih midang awm ve tawh rawh se ti thei anga Pathian zarah kan lo awm chho a nih chuan chu chu a lawmawm a ni mai. Hmasawn zel kan tum tur a ni. Hmasawn tum reng reng lo mihring nih kha kan dam chhungin a pawi thin a. Keini chu kan rethei tawh lak lawh lawm tia rethei tura inngaih reng pawh kha a tha chuang lo va. Pathian chakna ringin kan thluak kan fin kan ngaihtuahna te pawh sengin kan thawk tur a ni. Tin BSUP ah hian kei chu ka mi thar ka ni lo a, in hre vek a, social work lamah project eng eng emaw tiin ka rawn tei fo thin a ni. Mi harsa te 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 mahni ke an lo din ve theih nan tiin project te kan enkawl a, chutiang vel avanga in hre tawh chu kan ni vangin in harsatna te vawiinah ih puibawm theitu che u department enkawltu food civil supplies Enkawltu Minister ka nih pawh hi ka lawm khawp mai. Minister ka nih ve hma, mla kan nih hma khan ka ngaihtuah thin a. Mla Minister han ni vei lang chuan thutlukna tha, mi retheite kawng tha zawk an zawh theihna turah hian thutlukna kan siam hi a va han daihzai bik dawn tak em? tiin ka lo ngaihtuah thin a ni. Vawiinah chuan kan Chief Minister te berawnin, kan Home Minister te berawnin Department lama kan thawhpui te nen mel lung kan phun ta a ni. Sorkar chuan in lakah thil tha kan ti bik ngawih ngawih angah kan inngai lo. In chanvo kan rawn pe cheu a ni. Chu in chanvo chu in lo roh tur a ni, in lo duat tur a ni. In lo ngai hlu tur a ni. Chutiang a nih loh chuan thil tha pawh hi a neituin kan hlut thiam loh chuan a hlu lo mai thin a ni. Tichuanin Mizoramah ration card ennawn hna kan thawk a, kan thawk rim khawp mai a. Kha kut zungpui March thla chhungin chhungkaw member zawng zawngin card eng leh card pawl chuan nem vek tur kan ti a. Nem lo kan la awm em aw? Aw, la nem lo te pawh kan awm a. Tukinah kan Secretary Pi Teresi in March thla chhungin Supreme Court order an rawn chhuah. Card pawl leh card eng ten nem vek tur tih kha June thla thleng an rawn extend ta a ni. Khati nih kha chuanin kan hun kha a lo fan chho leh dawn a. Pi Tesin nakinah a uain up na a rawn khaikhawmna deuh hun a rawn hmang tur a ngai ila, state dangah te pawh kut zungpui nem ve theih dan ang chi te a hoin press conference te pawh an lo nei tawh a. Hei hi thil pakhat han puan lawk ka duh a, Mizoram pumpuiah hian ration card eng leh card pawl nei thei hi mi nuai sarih sang ruk zahnih 96 kan awm a, chumi chhungah chuan dinhmun harsa te kan lut leng lo a ni. Kan luh len lo avangin sorkar chuan card sen a buatsaih a. Card var a awm mek zinga dinhmun harsa si te tan Kezia cheng 20 an khul theihna tur kha a buatsaih a ni. Kha kha chu hemi BSUP ah chuan kan awm dawn lo va, card eng leh card pawl ah kan lut khawm vek ang kan tih kha. Chutah chuan sorkar in a ruahmanna thar berah chuan tiang hian kan chhiar chhuak lawk anga nin awm lo tur a ngai ila. Aizawl East tan chhungkaw 20 300 kan pe a, Aizawl West tan chhungkaw 1000 500, Champhai 1000 500, Hnahthial 1000 300, Khawzawl 1000 700, Kolasib 1000 700, Lawngtlai 400, Lunglei 300 500, Mamit 2000, Saitual 1000, Serchhip 1000 500, Chhiaha 2000 500, a vaiin 2000 400 500 a ni a, 500 kha reserve ah kan dah a. Hemi awmzia chu kan sorkar hian card vara awm zinga Dinhmun la harsa deuh chhungkaw 20 sanga atan kg a 20 a an khul ve na tur card sen kha a buatsaih a. A awm awm tak nia inngai dinhmun harsa te chu card sen hmang tur hian inthlahrun loh tur a ni. Chu chu kan lo hrenawn dawn nia. Awle, vawiin ni hlimawm tak kan hmang a. Khawtlang mipuite in lo kal khawm a ni a, hetia hun hlu tak in lo pe hi kan lawm em em a, kan hotute khan an sawi tawh a, buhfai buk dik leh dik loah te pawh inpawh takin lo ti ula, an sawi tawh ang khan vuivaina hmaichhana sawi ngam si lo, social media in um chin fo mai te hi mi huaisen vak lo te tih chi deuh a ni. Kan retailer lakah kan lungawi lo nih pawn a hmaichhanah sawi mai tur. Kan sawi khan awmzia awm lo chuan hotute hnenah sawi leh mai tur. Khatiang deuh khanin khawtlang nuam nei turin i inbuatsaih ang u. Duhsakna sang ber ka hlan a che u, ka lawm e. A tawp lampang leh a khar nan ti tawh mai ang. Kan Secretary to Government of Mizoram Pi Teresi Vanlalhruaii thu sawi turin ka han sawm ange. Ah, Pu Chairman leh kan Joint Director Pu Vika, kan Honourable Minister Home UDNPA leh DPNAR Pu K Sapdanga, kan Minister zahawm tak Pu B Lalchhanzova, Food and Civil Supplies, kan Corporator Pu Remtluanga leh ka thawh department a ka thawhpui leh vawiina hei BSUP a awm zawng zawng te in zavaiin tukinah hianin ah duhsakna chibai kan buk phawt cheu a, hei vawiin hi ah a chhinchhiah tlak hle in ka hria a. Ih India ramah pawh hetiang ang thil hi a la thlen ngai pawh ka hriat chinah chuan a la awm lo va, helai BSUP Eden thar ah ih retailer hla tak tak a retailer a fair price shop atanga eh buhfai la thin te in awmna hmun ngei mai ah sawrkhar ina in buhfai a rawn thlen sak. Thei cheu hi ka lawmpui em em cheu ni a hmasa berah chuan chuan he thil thleng tur hian nichinah khan kan minister zahawm tak tak te khan an sawi tawh a, thil kalphung pangngai ni lo a nih avang khan thil harsa tak a ni a, keimah phei chu khan inpuang nghe nghe a supply ah hian ka rawn luhna a la rei lo va, file ah an rawn an rawn put up a he BSUP a ih buhfai pek dan tura hi kan ngaihtuah kan ngaihtuah khanin. Ih, sawrkhar danah khan helai Eden thar retailer atanga helai thlenna tur pawisa a kha ih a transportation cost a kha a phurhna man a kha khawi atang hian nge kan ih pek ang tih ngaihtuahna khan kawng a bo em em mai a ni. Chuanin kan minister hnenah khan file kha kan put up a, hei hi chu i dah hrih mai ang tih khan ka lo put up ve nghe nghe a ni. Amaherawh chu kan minister ten thahnem an ngai a tihsak ngei chiu an duh avang khan kawng an han zawng ta a, tichuan kan mla bialtu mla kan home minister ni bawk khanin a mla fund atang khanin ih helai thlenna tura kha a lo tumsak dawn cheu kha a lo ni a, chuvang chuan vawiinah hianin ka lawmpui tak meuh meuh cheu a, hetiang ang hi an han hria anga BSUP danga awm ve pawh hianin an rawn ngen ve ngei dawrin ka hria a, chuvang chuan bialtu mla te pawh kha an lo inhawn ve kha beisei sak ila tha ang midang kha maw chutiang chu a ni a, chuanin vawiinah hianin ih keipawh supply a ih sawrkharin a min dah hi ka lawm khawp mai a, a chhan chu kan hria a India ram te Mizoram te pawh a ni a ih inthlang ram democracy eh kan ni a democracy ah chuanin sawrkhar hi welfare state kan ti a chu chu mipui tana rawngbawl tur leh mipui te tana hnathawk tur sawrkhar a ni ta a ni chuan tunah hian kan hotu te hian kha democracy nihna kha an rawn phawk chhuak chho zel a ti hian ih an thawhsak mipui te kha an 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 vip te tak tak in lo ni ta a ni. Chuvang chuan ih keimah pawh hian hei kan minister bulah pawh hian ka tia sar i thlir dan leh mipui tana ih A chhumchhia ber leh a rethei ber tan thleng phak ih administration i kalpui hi keipawh keimah ah hianin ih eng nge ni ka chhungrila. Ka lo hmathlir leh ka lo dream thin a nia, a nuam ka ti ka ti nghe nghe a ni kan minister bulah hian. Chu chu kan minister rilru hi a ni a, a zan dar 11 pawh a sawi lo, zing dar ruk dar sarih pawh a sawi lo, message hi min rawn thawn a, ih card var nei tur chin chu hetiang hi ni sela, card sen nei tur chin chu chu ka ngaihtuahna a awm a, chutah chuan mipui tana tha ang tih hi a a rawn thleng zut. zut mai a, kan um dawr dawr a ni tunah hian kan minister hi. Chuvang chuan hetiang taka mipui hmangaih ah kan hotute kan nei hi ih kan vanneihna te pawh hi hria ila tih hi ka duh a. Eh tichuan. Awle ka pi hei tunah BSUP complex ah ngei ration buhfai in la dawn a, in lawm em? Ka lawm lutuk. A hmain engtin nge in tih thin? A hma chuan bawngkawnah kan la a maw? Bawngkawnah a? Aw. Hetah ka transfer tawh a nih chu. Bawngkawn atangin BSUP ah. Aw aw. Awle tunah Eden tharah khitah veng chhungah in an la thin tihna em ni? Aw. A va hau tak duh awm ve? Hau tak e. Motor kan nei si lo a, ke ten kan kal a chang leh. Hian sawrkar chungah te lawmthu sawi te duh em? Aw ka lawm lutuk, lawm ka lawm lutuk tih bak chu a sawi thiam ngaihna ka hre lo a. Awle vawiin hian BSUP Denthar venga cheng te hei kum tam tak an lo cheng tawh a Eden thar ah te tin a hma BSUP an awm na ah te ration te la in a inseng hnem thin hle a supply minister Pu B Lalchhanzova leh Home Minister helai bialtu mla ni bawk Pu K Sap danga te hmalak na in anmahni complex ah ngei mai buhfai hian an la dawn a ni a an lawm khawp a a phurh man vel hi bialtu mla Pu K Sap dangan a tum sak dawn a sawrkar atangin a phurh man a hi an pet thei lova supply department atangin sanction a awm thei lova. Eh chutih rual erawh chuan an bialtu mla in pekna zarah leh helai a cheng te hmangaihna zarah hmangaihna avangin ration buhfai retailer in a hmun ngeiah a rawn sem ta a ni.